Tuntuma hian talk back off dan kan intir don ni anh Kim YouTube channel hi không in lâu subscribe la post har piang mu dun chuan notification bell icon metin không in like in lo share za lang che atlang puin talk back hi setting a om thina setting a hian accessibility enanga lai talk back kan hunga hi kan on chuan kan duangin phone kan khoi thei thin lawano pangten mon lo ti dang lam pal chuan off dan kan intir don ni tuna hian kan on chinanga ti hian kan hunga TSF Launcher Prime. hi off le don chun thil har sa takan thina chumi kan off le don chuan setting a kan lu le nga ya setting kan off na kan zonga kan hmu zo lo chuan tipanga kut pahni hi kan hmana ngai ni kut pahni bang hian kan control to ang kut pakhat chaw kan ti chuan akal thei don lawa pahni anga ya setting kan zongang setting kan huta a heta hian hetan notification tang pon Notification shade. lu Quick thaya settings. Settings button. TSF Launcher Prime. Settings. accessibility kan zong le ang kut pahni zel man ngai kan huta a Accessibility. kan double click le ang Accessibility. Talk Showing back. items 1 to 8 of ti 19. 8 on kan hria hi kan off don chuan double click le tur In list. Talk back. Talk back. kan off ang On switch. On switch. On. Alert stop talk back. Talk back. On. Alert. OK button. kiran masam takin kan off thei ta ani